Hei hi hei Gary a thlalak hrang hrang kan han ti lang leh ang e. A hmeltha nia aw Gary hi maw. Chuan kipa kha hei kan sawi chhun zawm ang hei kipa kha nia aw khutlai mi khuan kan sawi ang Pu Petera kipa khuan. Gary pa hi ka u nia kan kawm lawk ang. Khami a boral a, a rawn hrilh dan tak che kha han sawi lawk teh. A mak lutuk a, kan fapa. Hetiang kal tur hi ka hre lawk ti la ka ti sual deuh maithei a. Khami kha thawh tan ni ania, thawh tan ni zan. Sunday tlai khan a rawn phone a, Gaza atangin. A u rawn phone a, ih upa zawk u ber chuanin kan bia a, kei leh a nu leh a nau nen. Chuan a u pakhat kha chu ih a rawn la hawng lo a sipai tang khan khawi nge tlang nge ka hre lo a. Chuanin ka tha engkim ka tha, ka dam mahse i hlau em te hlau lo te hna tam em aw kan ih se tak ti mai la hei ih engemaw vel ih Ente kan tih ang in ni lo binian building block ho ni lo kha chu sawng lai zawk zawk kha an awm tawh lo a misual lo kan ti fai vek tawh a chuan ni lo i binian hi kan khawih hmek a in lian ho i block maw mizo thung chuan in lian pui pui ho kha chuan e vawiin chu ka kal ve lo ka ke na a tia na tu ka kal ve tawng i hlau em te hlau lo a tia enge ka hlau anga tia hlau chu kan i tan kan tawngtai ania ka tia. Chuan eng emaw sawi a, hnuah chuan in zawhte zawhte tha deuh mai ka rawn hawn dawn te te fiam thu te nui kur kur a, zawhte i lawm bawk a. Chuan chu thawhtan ni a ni ta a, thawhtan ni ah khanin hna an thawk a, ka hawng a, khami zan khanin TV zan hi ka meng rei thei a tlangpuiin TV te kena chanchin thar te ken a, chanchin thar kha ngai deuh kha rawn chhuak leh then ka ning deuh a, Chutiang hrang hrang ka enkawl a inkhel ang bawk lo ka ti a. Pha nu ka mu dawn ka ti a, dar kul a chamel kan room ah ka kal ta a ni. A nu hi mak ve khawp mai a, Gary room ah hian engemaw chi tang a mu a, a mu tlat mai a, kanin ih Gary nau Manuel-a kha Thawhṭani tlai khan Rosella a hawng leh tawh a. Chuan a u Matei Efrati ani dar sarih ah a chhuak en tangin ih a miluim reserve a nia ih Air Force ah. A kal tawh bawk sia. Chuan kan mu a bell kha rawn ri rawng rawng mai a ni. Umm le ka ti a. Dar engzah vel? Dar sawm le chuan vel a pe. Umm ni lei tih chuan i lo margish lawk, i lo tlem i lo feeling a lo awm a. Chuan a thla chu zan laiah ti mai ang zan rei lal ni lo a. Dan tlangpuiin kha ti a engemaw zan i dar sawm pelh hnu te hianin i Tifereti hian a ui hi a kai chhung a sawh i enge i park vel sawn kalpui thin a, khami zan kha chuan ni pawh khan hmu ta maw kalpui lo a. Chuvang chuan i zan laia rawn kawngka rawn ti ri tu tur pakhat rawn hmu lo a, a ri rawng rawng kha hmanhmawh deuhin ka kal phei a, kawngka ka hawng a, chuan ka fanu Air Force a i zana duty thin chu leh sipai zualko zualko sipai ang chi kha maw ti mai ang. Pathum kha kawngka an lo ding a, Gary a tlu ka ti nghal a zawt ang reng si khan maw Gary a tlu E nangmah ni lo zawt hmasa zawk ka lo hrilh zawk ka hrilh chuan keimah a awm vek a chhan khatiang a sipai khan rawn kal kha chuan fate sipai atang mek bawk si chuan kha ka chiang a anu khan Gary a maw a ti ta a chuanin Matei kha mittui khan rawn tla mahse I ah kha ka kaw chiang vek tho nangin i beiseina dang nei khan Mate hian a sipaina tawh sual tawk ang eng emaw case a nei dawn mai tih kha chhe te kan rawn mahse hnu chuan i Gary-a mama i a hliam na ni ang tihna kha ka beiseina kha nei lem aw mahse ani pawh khan mittui kha eng nge parawl deuh kha Mate pawh mahse a inti pachang a chuan tah Lo kal rawh, hei lo kal rawh u, inchhungkaw in tih tur hei tam tak kan nei a ti a. Hrang hrang kha kha kan ti ta ih kan pass kan citizen identity card te engkim mai kha ti kha an ti a, form fill up tur kha an ti zung zung a, eng emaw tam tak tih kha a awm a chuanin ih a thih thu puan maw pawh khan a puang chuang lo a engkim tih fel hnuah khanin Sipai hmun pui khan lehkha nei phone leh a. An confirm vek hnuah. Chuan maw nih leh lawk in ruak an vaw tifai tih kha i hre em? Enge a awmzia ber an ruak an va tifai tih kha midang eh Hamas ho an lo la awm em tih kha an va check tih na ni maw? Aw kha khan an check a tikhan an in eh an awm chuan maw enge maw rin an awm pawn an in do an kap a an tifai tawh a an ti a chu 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 kan sawi dan chuanin ih a thianpa lo kal a tin a hnuah khanin ih ei dan neuh neuh a awm ta a a taksa chungchang pawh kha kan zawt a khawiah nge thih engtin nge kan tih pawh khanin keini chuan kan hre lo a ih Nakinah min rawn hrilh hunah kan kan hre theng a, in an rawn hrilh theng chu an ti a. Tichuan zan dar 11 pelh tawh hnuah khan, aw ni lo, ih a rei tawh. Chuan eng thil zawng zawng tih tawh hnu khan tunah chuanin ih sawrkar pawn an puang thei tawh a, tah chuan inchhung tawp hian hrilh thei tawh min ti a maw? Chuan kan hrilh ta a, kan hrilh tak ta a. Chuan zawhna leh hei a ui ania hei a lungleng Gary lung ui ania lungleng lutuk a lo bo a ni hi. Zawhna pakhat leh chu maw engtin nge an an kap an kah dan khan sawi teh zawhna a awm India atangin zawhna a awm Chu chu tikhanin maw i Mi te pawh an rawn kal tawh thian tha te than khawp ve tawh. Zar dar 12 zan dar 12 a kan hrilh piah chu mahse a tum kha mi tam tak an rawn kal khawm ta maw tichuanin phone an phone lo kal a an mahni sipai tawk maw tah chuan ih speaker khan awm ta maw a rawn sawi a enge dawt dun em a ti a ka fapa chu eng tiang chiah nge a taksa awm ka ti a. A taksa a tha a pum an ti a maw? Chuan ang nghawng a lu bulah hianin ih hliam a tuar a ih a taksa a tuar bawk a ti a, ni chuan ka ni lo chu ka ti a. Chuan ni leh dar engzat ah nge kha thil kha thlen ka ti a. Mahse kan hre bik lo ih kha heng zawng hi ih chanchin ka rawn hriat chu a ni a an ti a. Ka a nih loh chuan missile in te an awmna building kha a va. Aw tichuan i thaw nilai thaw tan zan kha nge aw ka hre chiah ta lo i an thianpa pakhat a lo kal a khami zinga tel ve kha i An paliin an tlu a, kei a pangana ka nia ti. Kan ti chiang e an ti ka ti. In pakhat kha kan thian fai a, kan lut a tia. A hma pawh khanin mama khan kan inbiak pawh chuan in an tih fai i enge eng emaw vel te pawh kha a sawi tawh maw, in lian deuh mai luh chhuah vel te kha. Chuanin kan chhuak a, chhun lai a ni ti, chhun tia chawhnu lampang tia i kan chhuak kha kan inthen a, ani kha an platoon ah khan mi 15 vel awm ka hria. Pali pali vel hian in ti darh a maw? Chuanin ih Mama chuanin nangni lo va kal chhuak ula ke hnung ka rawn dawr ang an ti a, ani an patli khan. Chuan midang kha chuan chhuak ta a, in in tang han chhuak a, a piah kha an bei tan mek a an hual a. Chuanin ih anni khan pali khan chhuak phei ve leh kha ih Kawngka atang te mela an chhuahna atang khanin ih a entrance atang khan thil vak lo pen tam pawh a ni lo tih khan a rawn ri thuai a an ti a thianpa chu kan hawi leh chu Gary chu kal tawp a a pakhat phei kha chu a darh ti ti a a ti a a hmu chiang tu ka nia Gary chu a taksa engkim a tha a tha ber an ti. Chuan tikhan awm hmunah an an Thi nghal tawp. Thi nghal tawp. Na te tiang pawh ti engmah awm lo ti. Pawi. Chuanin. Heng ho hi a sipai ho tu te. A ho tu ni lo zual ko. Eh zual ko heng ho hian an rawn hrilh a nih chu boral kha maw. Sipai chuanin. Chu chuan ei deuh mai a ni chuanin kei pawh i engemaw chuan heti a ka dar vel chu sa zawk a tia. Chuan a taksa kha i kan ven pawh khanin a tha a mahse a hmai vel engemaw a hnung atanga khawih ni vang khan A hmai vei lam vel hi chu i enge tlem a duk deuh awm hmel a an ti lang lo va, chu chu a ni deuh mai khalai kha chu. Chuai i va hmuh danah khan a hmel a him vek. Aw a hmel him ti lai hei e tang tang ti chen kha maw ti hian an tuam chungah khan ti chen kha he lampang khan ti lang ta maw he lampang hi chu hei puam e a zah ve pawn ti lang lo a tlem te chu mahse ka ra lang thei ta englai eng emaw nge a chhe em em chu nih loh hmel a englai vel eng emaw aw tlem kha chu a shock ve dawn a nih chu tiraw. Tawp, kan chhunzawm leh ang. Heti lai mi hi hei a thian ten an rawn tih sak a ni a, a mawi khawp a, hei hi a thian ten an rawn tih sak a nia hei. Gary dal ro ki ma zo lat. Ha pera kha ki ya fe bagan e den. Ti ni chu. 2003 a piang a nia 2024 a. Pawi khawp mai. Tah hi a bang thei lo a ni e. Kan hnam pasaltha. Hei vawiin hi Gary-a thih ni sarih ni thlanah pangpar pawh hei alo ni sarih meuh an awm chuan alo chuai ta vek mai. Tihian hun serh hman dan te min lo thlir sak dawn nia u aw. Hei a nu in a pangpar nalh tih ber aw hei an dah sak dawn a ni. Sipai ho pawh eng emaw zah an rawn thlen. לעילוי נשמתו של החייל והלוחם מצבא ההגנה לישראל, סמל ראשון גרי גרשון, בן דגן ושקד למשפחת זולת, במלאת שבעה לנפילתו בקרב. פרק פ"ג שבתהילים לעילוי נשמתו. שיר מזמור לאסף, אלוהים אל דומי לך. אל תחרש ואל תשקוט אל, כי הנה אויביך יהמיון ומשנאיך נשאו ראש. על עמך יערימו סוד ויתייעצו על צפוקדה ועליך ברית יכרותו, העולה אדום וישמעאלים, מואב והגרים. גבל ועמון ועמלק פלשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עמם, היו זרוע לבני לוט סלע. עשה להם כמדיין, שיתמו נדיבמו כעורב וכזאב וכזבח וכצלמונה כל נסיכמו. אשר אמרו נרשע לנו את נאות אלוהים. אלוהי שיתמו כגלגל כקש לפני רוח, כאש תבער יער וכלהבה תלהט הרים. כן תרדפם בסעריך ובסופתך תבהלם. מלא פניהם שלום ויבשו שמך אדוני. יבושו ויבהלו עד יד ויחפרו ויאבדו. וידעו כי אתה שמך אדוני לבדך עליון על כל הארץ. מתוך פרק קנ"ט שבתהילים, פסוקים על פי אותיות השם גרשון ואותיות נשמה מפי חבר לגדוד יאיר. גמול על עבדך וחסדך ושמירה דבריך. גל עיני להביט נשואות בתורתך. תן אנוכי בארץ כל חפשי ממני מצוותיך. ולכן נפשי ושערה ומשפטיך בחלק. ואהבתי בגבול הרבים השוגים ממצוותיך. גל עיני חרפה ובוז כי עדותיך נצרתי. גם ישבו שרים בי ידברו עבדך ישיח בחיקך. גם עדותיך תעשועי אנשי עצתי. ראה עוני וחלצני, כי תורתך לא שכחתי. דבר ריבי וגלני, ואמרתך חייני. רחוק מרשעים ישועה, כי חוקיך לא דרשתי. רחמך רבים אדוני, כי משפטיך חייני. רבים רודפי וצרי, ועדותיך לא נטיתי. ראיתי בוגדים ואת קוטטת, אשר אמרתך לא שמרו. ראה כפיקודיך אהבתי אדוני, כחסדך חייני. ראש דברך אמת, ולעולם כל משפט צדקך. שרים רדפוני חינם, ומדבריך פחד ליבי. שש אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. שקר שנאתי ואתאבה, תורתך אהבתי. שבע ביום היללתיך, על משפטי צדקך. שלום רב לאוהבי תורתך, ואין למו מכשול. סיברתי לישועתך, אדוני, ומצוותיך עשיתי. שמרה נפשי עדותיך, ואוהבם מאוד. שמרתי פיקודיך ועדותיך, ככל דרכי נגדך. ואת הלכה ברחבה כפיקודיך דרשתי. נפשי בכפי תמיד, ותורתך לא שכחתי. נתנו רשעים פח לי, ומפיקודיך רגלי דבריך, ואור לנתיבתי. נשבעתי ואקיימה לשמור משפטי צדקך. נעניתי עד מאוד, משפטיך למדני. נפשי בכפי תמיד, ותורתך לא שכחתי. נתנו רשעים פח לי, ומפיקודיך לא טעיתי. נחלתי עדותיך לעולם, כי ששון ליבי המה. נטיתי ליבי לעשות חוקיך לעולם עקב. שרים רדפו שבע ביום היללתיך על משפטי צדקך. שלום רב לא... יגדל יתגדל שמי רבה ועל יפרח חירותי ימליך מלכותי ישמח פורקנה וקרא משינקה לחיים כל וחיים כל דקות בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהיה שמי רבה מברך מול על מאיה וישתבח ויתברך וירומן. יהיה שמי רבה מזמיה חיים וסובה נסובה נחמה וסיזבה ורפואה גאולה שיחה כפרה רווח להצלה לנו כל ישראל אמרו אמן. עושה שלום במורה ועושה שלום עלינו וכל ישראל ואמרו אמן. צפה שלנו ומשהו אני יודע, אני צריך לדבר קצת. באמת, תודה לכל עם ישראל, אתם אוהב אותנו לעזור בתוך השיבה. באים מכל הכיוון, מרכז, צפון, דרום, מזרח, מערב, רחוק וקרוב. באמת באמת תודה, תודה לכל העם ישראל. אני... כולם אומרים אתה גיבור, באמת אתה גיבור? תקום, יש לך הרבה הרבה עבודה, משהו נשאר, החברים שלך מחכה לך, באמת, אתה לא, אם אתה גיבור, תקום, עבודה לא סיים, אתה חייב, למה אתה עזב עבודה? אתה אמרת אני לא מפחד, אני אוהב מלחמות. דיברתי אותך, יום שני, סליחה, יום ראשון, יש לנו עבודה מחר, אמרת עם החברים לעשות, עדיין יש עבודה, מלחמה עדיין לא נגמר. אם אתה גבר, אתה גיבור, תקום בבקשה, קום. שבוע שעבר, היום, היום הזה, יום היום הזה, יום שני, אתה במלחמה. למה אתה לנוער? אתה לא מתבייש? חברים שלך יפה. היי, kan sapa hi. Kini ta chuan a lu a chuan tiếng hin ta a. Ti dong chuan ram chung le ram pon mun rang tang te min lai na ta min chuan a chuan om ti tu mi ron thil thina kan lo me me ma ram pum mei ba ka mun rang tang mi ron nem te ron kala kan lo ma tin a bi takin kan nam bene ben se mun tin tangin mi ron toyoma ni tin voin thleng poin kan lo me me ma in chunga hian le khayalim te vai chunga ei khachin te vai chunga kan lo ma kan lo me me ma ni ti kha kan soi du ani. לנחם אותם, גם בקהילה, גם מחוץ לקהילה, מכל מקום. אנחנו באמת רוצים להודות לכם על התמיכה ועל הנחמה וכל מה שאתם עושים למעננו. In vain vainah hian helai local zawng zawng te leh sipai a thawhpui te battalion hran hran te in vain sipai ule chuan ka fapa hi a chanchin tlem in hriat ka duh a ka rilru hi a la mu mal vak lova tlem zawng kan rawn a liah chuan ka seng a kan chhungkua hi kan kal dan hi ka chhut neuh neuh thin a thil mak a thleng a Pathianin min awmpui a chu chu zawng chu a ni. אני רוצה קצת לספר על הבן שלי. Chuan kan rawn a liah a Mosia in Juda te a hruai chhuah a, Israel te a hruai chhuah a, Mithraim atangin Sinai tlanga a hruai chhuah kha kan kalkawng kan chan kan thawnthu hi ang ka inti a. Bombay ah ka fa nupa ber dawttu i ti fer a ti hi kum ruk a ni chiah a, tah chuan a birthday te kan lawm a. Sinai tlanga khatianga an awm ang vel te kha ka inchen a. Chuan ka fapa hi mi danglam na em em chu a tet te atang hian eng anga na pawh nei se ima leh a tia a zawk a chu zawng chu nia kan chelh kan ka kutin kan dawm a kan tih kan tih dawm sak hian a dam a dam a tha ti se eng ang pawhin na se na a ti ngai lo a chuan a tet te atang a vui ngai lo va a thin a rim ngai lo va ih harsatna tawk pawhin ka tawk lo a tha a ti zel a chuan a za a a awm a kan inbiak Yamson area pawh kan inbiak pawh khan eh i tha vek em mama engtin nge boruak te eh te a hreawm em ka tia a a tha vek engkim a tha min ngaihtuah suh a tia nangmah i tha vek em ka tia ka tha vek a tia kei chu min hrilh lo va eh a rilru na ang tih te hlau a chutiang khawp a michel a nia chuvangin eh hemi ram chhung leh ram pawna mi zawng zawng ten in tuarpuina zawng zawng te hi kan lawm lutuk a ram chhung leh tunlai te India rama chanchinbu lian ber te pawhin then pawhin an chhuah an chhuah a khanga kan chanchin lo hretu zawng zawng te kha lawmthu ka hrilh chu a ka fapa hi a chawl hahdam tawh a a thlarau tan min lo tawngtai pui ula mi zawng thinrim lungawi loh hi a duh ngai lo va chuvangin thlamuang takin lo awm ula khangah khan rilru dam takin lo awm ula chung chu ka rawn hrilh duh chu a sipai a thawkpui te zawng zawng te pawh ih in mi in rilrua in lo vei a in lo khawngaihna zawng zawng in lo tuarpui na ah te khan lawmthu kan hrilh chu a kan vei zawng zawng kan kan duh hi kan ti vek thei lo ani pawh a duh hi a ti vek thei lo a Pathian in min pe a ka duh ang chiah a fapa pahnih leh fanu pahnih ka duh a kan duh ang a theih loh ka duh ang chiah a min pe a ani in min enkawl theih zawk a a chawl hahdam tir a chuvangin ka lawm a chuan mi zawng zawng kha khang tuar min tuarpui tu te zawng zawng chungah te khan lawmthu ka sawi. כל מה שהוא אומר זה אימא'לה וזהו. ואף פעם לא מתלונן ואף פעם לא כועס, אפילו כואב לו, אף פעם לא מתלונן על זה. וגם בצבא, כשדיברתי איתו לפני שהוא נפל, ושאלתי אותו האם יש לו בעיות, האם כואב לו דברים, ותמיד הוא אומר, הכל בסדר, אין בעיה, לא כואב לי שום דבר. וזה ככה זה גרי, אף פעם לא מתלונן. הוא היה כזה ילד גיבור, אמיץ, וככה זה הוא מאז הילדות שלו. הכי גדול בהודו, גם שם כתבו על גרי, על הגיבור, וכל מי שמשתתף, אנחנו, האמא אומרת, רוצים להודות לכם, והחברים שלו בצבא, מפקדים שלו בצבא, אנחנו אומרים לכם תודה על התמיכה, על ההשתתפות. אנחנו קיבלנו בדיוק מה שאנחנו רוצים מקדוש ברוך הוא. האמא מבקשת מהשם שתי בנות, שני בנים, זה מה שקיבלנו, ועכשיו השם רוצה אותו, הוא דואג לו, עכשיו הוא מטפל בו, הוא נמצא בידיהם שלו. אז האמא אומרת לכולם, כל הקהילה, כל החברים, צבא, חברים, מפקדים, כולם, אומרת תודה לכולם. אפרת, תפארת ואימא. תודה אלוהים. תודה שאתה אוהב אותנו. תודה שאתה אוהב אותנו, שאתה לנו את גרי. גרי, תודה. תודה שבחרת בנו להיות המשפחה שלך. תודה שבחרת את מאיר. תודה שבחרת את שמשון. תודה שבחרת בעם ישראל. תודה שבחרת להיות גיבור. אנחנו ננצח אותך בכל הזדמנות שיש לנו. אנחנו מבטיחים לך שנראה שאתה מחיינו. תודה. רשמתי פה כמה דברים. גרי, אח שלי, אחי הגדול. אני לא מבין איך כל זה קרה, ואח שלי הגדול הלך לעולמו. עדיין לא יצא לי לדבר איתך, וכבר הלכת לי. היה לי תכנונים איתך בעתיד, אבל אני מבין שכל זה תכננתי לשווא. זה לא קל לאבד מישהו. עוד שהמישהו הזה זה שותף לחיים שלך. לשמוע את אמא בוכה בשבעה זה לא היה קל. הפלת עליי אחריות מאוד גדולה במשפחה. עכשיו אני הגבר בבית. עכשיו אני הגבר בבית. עכשיו אני צריך זה שמאחד את המשפחה. אני אעשה את העבודה שלך הכי טוב שאני יכול לעשות. איך השארת אותי לבד עם שתי אחיות משוגעות? איך? אני זוכר שהיינו קטנים, לא הכסף יצא אצלי, אז היינו משחקים באבנים ומחקים. היינו נהנים בזה כאילו אנחנו משחקים בפלייסטיישן. וזה לימד אותי שלא משנה מה שאתה עושה, איפה אתה עושה, זה לא חשוב. זה חשוב עם מי אתה עושה. ומה שאני הכי זוכר ממך, והשיעור שהבאת לי, זה שלא משנה מה, לא משנה מה, לא משנה באיזה מצב אתה נמצא, תמיד להיות חזק. תמיד להיות חזק ולהגן על האנשים שאתה אוהב ועל החלשים. זה למה נראה לי קוראים לנו משפחת זולת, כי תמיד, תמיד עזרת לזולת, לא משנה מה. תמיד היה אכפת לך לזולת. אני אתגעגע אליך ובכלל לא אשכח אותך. אוהב אותך, אחי הגדול. אומרים שלפני שנשמה יורדת לעולם, היא בוחרת איזה חיים יהיו לה, אם הם יהיו עשירים או עניים. אני רוצה להגיד לך תודה שתברת באמא, באבא, מאיפה בי ובעצמך להיות גיבור, ובעמנואל להיות אחיך הקטן, ובפועלי, שתהיה הבת זוג שלך, ובכל החתולים שלא הפסקת להביא. וכמו שאמרתי, זה לא שלום זה להתראות, כי כולנו בסוף ניפגש בעולם הבא. אנחנו כולנו, כולם, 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 לא אוהבים אותך עד הסוף, אנחנו אוהבים אותך עד אינסוף. איזה חתיך אתה. דברים לזכרו של גרי, מפי הרב גוריון, קרוב משפחה. משנה במסכת סנהדרין אומרת, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כל ישראל באשר הוא, יש לו חלק לעולם הבא. מה הוא עושה בחיים, מה הוא לא עושה, לא משנה, אחרי תיקון נשמתו יעלה ויגיע לעולם הבא. במסכת ברכות יש משהו אחר, כתוב איזו בן העולם הבא. זה שונה מהקודם. הקודם יש להם חלק לעולם הבא, במסכת ברכות בן העולם הבא. ויש לנו עוד מקום אחר, כתוב שיש משהו שנקרא מזומן לחיי העולם הבא. מה ההבדל בין השלושה דברים? יש חלק לעולם הבא לכל אחד ואחד מאיתנו, כל ישראל, אבל הוא בכוחות עצמו לא יכול לעלות, לא יכול להגיע לגן עדן. הוא צריך סיוע, הוא צריך שהצדיקים יעזרו לו לעלות, להגיע לגן עדן, לעולם הבא. אבל מי שכתוב עליו בן העולם הבא, כמו כל השונה הלכות בכל יום, או כל האומר תהילה לדוד בכל יום 3 פעמים, מובטח לו שהוא בן העולם הבא וכולי. והוא לבד יכול לעלות, בלי סיוע של צדיקים. אבל את המדרגה הכי גבוה, שאתה, הנשמה, שמזומן לחיי העולם הבא, זה חלק, זה הכי גבוה. לא צריך, לא צריך סיוע מאחרים, אלא נכנס ישר לעולם הבא. כמו רבי עקיבא, מי שנהרג על קידוש השם, אז מגיע למדרגה הכי גבוה, ליד כיסא הכבוד. מה שאמר רבי יוסף בגמרא, הרוגי מלכות, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. זה גרי. גרי שנפל בקידוש השם. זאת הנחמה שלנו, המשפחה, קהילה, כולם, כל עם ישראל. אין לנו אלא להתנחם בזה שהוא נמצא עכשיו במקום הכי גבוה, ליד כיסא הכבוד, ליד הקדוש ברוך הוא. זאת הנחמה. בזמן שאני כל כך גאה בגרי ואני מצדיע לו, אני גם באותו זמן אני מצדיע ואני גם גאה בהורים שלו, דגן ושקד. והילדים, אנחנו, מה שיש לנו, מה שאנחנו עושים, זה בעצם, זה המשך של ההורים שלנו. גרי קיבל את הגבורה, את האומץ, את המסירות נפש מכם. וזה החינוך שאתם נותנים לילדים שלכם. אשריכם שכך אתם מחנכים את הילדים. כאן תורה מתיימפן, משנה, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, ישראל מידו, פוטין, מידו, כאן זה ויין, ונרם קייטו, כן נהיינתי, ונרם קייטו, מונדנגה, בין העולם הבא, העולם הבא, מפבה, הנה זה כאן זה. תן מונדנגה, מזומן לחיי העולם הבא, הנה מזומן. ורם קייטו, ראו ראו, כן, הרבה גדול. חלק לעולם הבא, נהייתי כסו, מעני רימוטין, ונרם קייטו גדול לבא, תנפוי דונו מודו נהייתי. למעשה, בין העולם הבא, תכסו, תנפוי דו ngailo, amay na London, ikang po tanpui don, ama kason. למעשה חי sang, חי רופוי, חי צומצואng, מזומן לחיי העולם הבא. lại mi alowin ti boi tu om alowin he khovel a chhuah san rualin vana makai halon chu chu tu te nge kan ti chuanin kiddush Hashem Pathian ta na nun man harugai mal khop kan ti te hoi ne apo kan papa geri Pathian tan ram le kum ta na nun man hoi ne ke nem the ne nge kan ti chuan a chan lo sang zia hoi ne kan ti chuan tu la he khong e om Pathian to pui na tak hen ti se ka bot pula tharau piang ma so ha da kan so hem mi ka ngai tu hian in hem na kan nei the he khovel chan na he khovel lung ngai na le lu sun na kan sarin Pathian bula tharau với này là hạ dam to chuan chuan ka nau ge rian ya ka chuanga ka ngai sanga chu ti walin anu le pa zo thing ale hết thì ang pa in này hi a thua na ni lo ke ni na kan thil ti chu kan nu le pa chun zom la ni chu hết thì ang ram le nam ta na nu lan thei hết thì ang huai sen na khoi atang in ge don ti chu nang ma ni nang ma ni tang a don na nia chuan so nang ma ni po ka chuang chu ka fak chu ka thi ma som do sen sak na pe do sen Pathian ka in hem na ne kan thamuan na ni ama ka in ha kan ti tu ni השם, שהוא יהיה מליץ יושר בשביל משפחה שהשם ייתן לכם כוחות להתמודד עם כל הקשיים בעולם ולחבק אתכם ובעזרת השם שכולנו נזכה לגאולה שנאמר במהרה בימינו. גרי, לא חשבתי שאני אגיד דברי עבודה ליד הקבר שלך. אבל הנה אני צריך להגיד כמה דברים. כמו שראינו בפרשת השבוע שלנו, אברהם אבינו ביום השלישי של עמילתו. כמו שאומרים החכמים, יום השלישי זה יום הכי כואב. אבל אברהם אבינו, למרות שזה כואב לו, אבל הוא לא מוותר את האורחים והוא לא מוותר את הכנסת האורחים. גם ככה גרי, גם אתה גיבור. למרות שיש לך פצע, אתה לא רוצה לוותר את, להגן את המדינה שלך, עם שלך. אתה לא רוצה לתת את כל העבודה לחברים שלך. יחד עם הפצע שלך נכנסת למלחמה, לשדה. אתה הלכת אחרי אבותינו. כל הכבוד לך, אני גאה בך, אני מצדיע לך. וגרי, אני רוצה לבקש ממך סליחה בשם הקהילה וגם בשם המשפחה וגם בשם כל החברים שלך. אם פגענו בך, אני מבקש סליחה. וגרי, אני יודע שאתה צדיק. כמו שאנחנו רוצים אותך פה בעולם הזה, גם הקדוש ברוך הוא רוצה אותך. אני יודע שאתה נמצא ליד הכיסא הכבוד. הקדוש ברוך הוא רוצה אותך ליד הכיסא הכבוד. לידו. אני מבקש ממך, תתפלל ותבקש מהקדוש ברוך הוא למען עם ישראל, למען מדינת ישראל, למען הקהילה שלך, למען המשפחה שלך. אני יודע שנלחמת למען המדינה, נלחמת למען המשפחה שלך, נלחמת למען החברים שלך. אני יודע שאתה תרצה לבקש מהקדוש ברוך הוא גם להציל אותנו מכל הדברים הרעים האלה. גרי, תנוח בשלום, ו... בעזרת השם, אנחנו נמשיך דרכך להגן את מדינת ישראל בכמה שאנחנו יכולים, באהבת ארץ ישראל. תודה רבה. אל מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים טהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים, לנשמת החייל והלוחם מצווה הגנה לישראל. סמל ראשון גרשון גרי בן דגן ושקד למשפחת זולת, שמסר נפשו על קדושת השם, ונפל מות גיבורים בהגנת העם והארץ. בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמתו, בגן עדן תהא מנוחתו. לכן בעל הרחמים יסתירהו בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתו. אדוני שלום על משכבו, ויעמוד לגורלו לקץ הימין, ונאמר אמן. תהא נשמתו של גרי צרורה בצרור החיים, ויהא מליץ יושר בעבור כל משפחתו וכל עם ישראל לחיים טובים ולשלום. תם טקס האזכרה. הציבור מוזמן לברכות מתחת לסככה מצד שמאל. תודה רבה לכולם. Saw tilai ah chuan kibut a kibut a awm a brakha sawi turin an ngen chauh a ei leh in ti turin chuan chumi bakah chuan a full a elite bet moreshet ah khan ih seudat mitzvah a awm dawn a tute pawh ih bet moreshet an tia ih. Eh Jeanette lo ti pharh lawk teh kha Nigeria hriat reng nana thian tena kawr an lo siam a nih hi ti hian duh duh lak theiin an siam a copy tam tak an ti chhuak a duh duh kal duh duh in kan la a ni. Rilru kuai lutuk chu hei hepa hi a fapa a lo boral ve a ti hian a lo tap rawi rawi mai a ni hnung a van kuai tak em kum sawm pariat vek a la ni hei phei chu maw a pawi khawp mai amah te in hei. A van khawngaih thlak ang tak em. Aw chu chu a tang chiah sipai tang chiah vel a nih kha. Aw. Um. Avinoam i la ve em? Lakakta? Po, family in. Tihian tihian thlanah hianin bati kan han chhi leng a chuan thlan mual hun serh chu a zo a chuan khi ti lampangah hall ah amah hriat rengna hun serh kan nei leh dawn a chung chuan ka rawn chhunzawm dawn nia. Tunah hian bati chhitna bati chhitna hun kan nei mek a ni chhung leh khat ten a in hian lo hawi vek ruin hei a thian ten amah hriat reng nana an thawmhnaw an siam chu hei an han ha a nih hi a lungchhiat thlak khawp mai. Ken toda raba. Hei tunah hian a pa hian bati chhim ve mek dawn a hei hi hei hi Mizoram atanga han chhiar teh le Gary kan ngai dawn che tak che em kan va ngai dawn tak che em Fela leh Mahruai family electric veng Kolasib Mizoram in ti tha hle mai Fela leh Mahruai te chhungte kan lawm lutuk ania. Kan nau Gary in lo hre vang vang a, India ram atangin Mizoram atangin kan lawm lutuk hei in pangpar dah pawh ti hian in pangpar lo thawn pawh kan dah vang ania u aw. Hei Pavina hi ni chan atangin a lo kal nal nal a ni hei maw fel khawp mai. Eng erawh an hriat dan tur che chu Rav Simona news puang thin khami khami u kha a nih hi aw hei fel lutuk e lo bye bye ve hrim hrim teh aw a Mizoram mipuiin an en dawn che ania Manipur atang te pawn a le aw hei sipai ho te hi thla kan Aw tunah hianin hei Gary a thlanah kan kal zo tawh a tunah hian a hming a thlarau chawi san nan eh chahlui kan kil mek a ni hei tihian a thlarau chawi san na tur a tih a ni a min lo kalsak tute chungah lawmthu kan sawi vek a ei teuh turin kan ngen mawlh mawlh che u a ni in tha em. Kan tha kan dam e. Kan lo la ral thei lo che u. Kan dam anga hun rem chang ve le aw. Hei ti hianin aw a thul ah chauh kan lo kal te a kan hawng leh vang vang a. Kan in hlat ropui sia maw. In ei teuh dawn nia aw. Nia nakin hei ka nau te an awm tawh a sem a ngai tawh kher lo a chuvangin a lo. In ei teuh dawn nia. Tui lutuk. Heng hi Nofa Galil Nazareth khua atanga lo kal an nih hi hei an fel hlawm a nia an hmeltha hlawm bawk si. Tiraw Pu Deng ei teuh tur aw. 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 Kan la kawi zel ange aw. Hei he lama pawh hi star star nu awm star nu. In ei teuh dawn e aw. Area thlarau chawi san nana chahlui ei teuh dawn nia. Bye bye. Bete von ei teuh ru aw. Phe sim khain pa. E hei i nau maw ka ti tawh u nau in ang lutuk kan ti zel ang hetam te pawh hi hei bete vawn u aw um ei teuh ro hetam hi hei sipai ho sipai ho hian ei teuh tur Gary thlarau chawi san nan um Ei teuh tur u aw. Lan lan nalh lo hi hlau thei lutuk a. Heta mah hian Gary a thian te hei aw a kawr te pawh hei buai buatsaih tu te an nih hi vaiin hei hi ka sawi lawk ang hei hi a bikin hei hi Orana hi ka u fapa Lebanon atanga engtin nge i lo haw kha. Edmond Silchon Ah, Motzei Shabbat khan Lebanon atangin a ral deuh a lo hawng chiah a ni. Kan u fapa. Oh. Um. Nakinah eh chuanin hei heng hi hei kan naute vek an nih hi. Gary a thiante unaute vek an nih hi. Mishpacha a thian ngawih ngawih te. He lamah hian a unau leh a thiante an awm bawk a ei teuh tur a lung a chhia aw Zakarian thu sawi lawk duh e Mizo tawngin sawi tur Mizo tawngin sawi tur Mizo tawngin sawi ro le tawng leh ngai lo in a vel Mizo tawngin sawi rawh le Beria unau te a thiante. Aw a tha kha tiang tur kha. Ka thian pa ya i rawn en zawk kan ei mek e. Aw ei teuh tur aw Gary thlarau chawi san na tur a nia ei teuh dawn nia. Chuanin he lamah hian Elia hua te Idana te an vaiin ei teuh tur. Gary a thian te vek an nih hi. Hela mai hmeltha group hela mai hmeltha ho lo hawi ve ula enge ai hun deuh tlat a ei theuh tur a he lamah hian Gary a patea leh a unau te ho an thu a an ei theuh ang. YK solar te hei hi hei. Gary a u fapa a ni a chuan heti lamah hian Sima i te ei teuh tur aw Mizo tawngin aw ti rawh Sima taki di aw Hei hi kan ti zel ang kan lo ti zel dawn a nia hei a lungchhiat thlak amah te hian awm ve se. Mahse amah kha la awm ta se chuan tiang hian kan in tiang hian kan inhmukhawm dawn lo a amah vang chauh a tiang a inhmukhawm hi kan nia tunah hian a thian te a thawhpui te sipai pui te a Absalom bai bai a thianpa ih a vui nia hei a vuina thu sawi tu kha hei hi ni hi aw. He lam hi heti lamah hianin hei nu hmeltha ho nu hmeltha ho thla kan la lawk ang tiraw a tluang te nu hmeltha ho leh pa hmeltha ho thla kan la lawk ang an bye bye lawk teh. Ei teuh tur aw. Heti lamah hianin hei milar lutuk a nia hi in hria em hei milar Israel rama palar ber a nia chu hei hei hetlai mi pawh hi hei milar a nia maw hetlamah chuan milar ho in lo thu ni maw officer officer rual ho deuh than lo thu ni ti lamah chuan a lal chin a lal chin aw ka be hmasa tawh che heti lam hi chu vip deuh an nia chuvang chuan an thusawi pawh hi cut deuh cut deuh zeuh zeuh ngai mi mi hriat loh turin cut deuh zeuh zeuh ngai Tiraw pu puite oi oi sawi ei nasa lutuk ei nasa lutuk ti lang vek dawn bu tlem sawi rawh hei hi rema hi sialhawk atanga lo kal thu sawi tlem rawh tlem sawi rawh inkhawk te i duh leh englo la bai bai la E ka sawi ang keiman rema hi fa 12 fa 12 fa 12 nei ngat a nih hi aw a ropui a nia aw hei hei an nu nia an nu pawh i hmeltha khawp mai sialhawk atanga lo kal an nia fa 12 nei tur chuan a turu lutuk Pathian malsawmna an dawng nasa lutuk a aw a. Israel rama Mizo a fanga ber aw van lawm awm hei hi Sialhawk khua atang lo kal tiraw Sialhawk khua atang a fapa thusawi te kha lo eng lo ang chu tiraw Absalom a thusawi tha ropui sia han ni kha in ei teuh dawn e aw Beria thlarau chawisan nan he lamah hianin shalom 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 hei hi kan hmelhriat avang ve i tha em aw ka tha ni mai i va ti tha ve a video te i siam leh a aw nia lo subscribe like subscribe han ti lawk teh aw like subscribe hei u Esther hi no rawh lawk i kan thiannu pakhat khanin Esther hi a ti ringawt a Esther hi tih khanin tan kan sawi lawk ang Esther tih khanin eng nge a hnam hming kha lo sawi tel ro eh tah comment ah pakhat ah maw ka thiannu Esther ina ka hmuh lohna rei tawh lutuk a ka hmu ve chak e tia Esther hi an tam lutuk a chuvang chuan kan hnamah Esther hi tam lutuk a kei chu Esther Thangluah ka nia aw e amah hi Esther Thangluah ania Aizawl khawi veng nge kha Mizoramah chuanin Zovi min ti thin khawi veng cheng i kal Upper Republic atang eh Upper Republic atanga lo kal a nih chu lo bye bye lawk teh aw bye bye Hei hetlama pawh hi shalom shalom a shalom kha ha video e la nia hei hi hei a tet te atanga meng zai ni nge Israel ram hi kal ma e kum ruk ani in Israel rama kala sipai a zo tawh a tunah hianin Gary a thian tha lutuk ani tihianin ka rawn chhunzawm zel dawn nia. Tiang hei Gary a chawhlui min lo kilpui tu te zawng zawng amah a chhung a nu leh pa leh unau te kha sipai lampangin an kawm lawk duh vangin an in lamah an chhuk leh lawk a chuan an lo thlen hunah kan chhunzawm zel dawn nia u aw. Tuna kan tiang hi chawhlui kan kil ang hi a thlarau chawisanna tura tih vek a ni a, ih a kal zawng zawng te an inthinlung takin leh rilru tak takin a thlarau hriat reng nan chaw kha min lo eipui ang a, a kal ve thei lo te pawn ih in rilru in min lo tawngtai pui theuh dawn nia tih kha kan ngen nawn leh mawlh mawlh a ni. Tihian tunah hianin chawhnu lam tlai lam tawngtaina an nei mek a ni tunah hian ti hian biakin ah kher hian inkhawm hi ngai lo a ti hian mipa puitling sawm an awm chuan an tawngtai mai thin a ni juda danah chuan ni khatah vawi thum tawngtai ngei ngei tur a nia zing chhun tlai zing chawhnu tlai. Tunah hian chawhnu tawngtaina an nei mek a nih hi. Tiang kalkhawmna apiangah a hun a nih chuan hian an tawngtai mai thin a ni. Biakin pan kher kha a ngai lo. Pathian hi khawi hmunah pawh a awm tih hriatna a nih chu. Hriat enge eng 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 times nge? Times of Times of Times India. of India, Time of India, Guwahati, North East, Wednesday, November 13, 2024 ah inziah a rawn inziak a hei maw? IDF a Staff Sergeant Mizoram atang mi chu Hamas nen indohna ah a lo hliam ve ta a nunna a hliam ve ta. Aizawl Israel Defence Force Israel sipai IDF ah tang Sergeant Staff Sergeant Mizoram a mi chuan a thiante pathum nen Hamas nen indona Gaza ah a nunna lo chan ve ta. Vawiin he kum 21 a upa upai chu a a vui liamna chu ih Tuesday dar thumah Israel time ah a ni dawn e. Gary a thi pawh India India te pawh an lo chhuah ve chuai chuai a ni India chanchin phek lar takah maw a lawmawm khawp mai a lawmawm a kan ui em em a Gary a a vui danah hian kan kan lungawi a ni tih kha sawi mai ang tiraw a lungawi thlak ti mai ang aw. Chuan tunah tak hi chuan keimahni a bula a bula mi leh sa kan tam zawk a, kan thenawm mi te an haw lut tawh a, a hna te an la haw lo a, ka la hmu hlawm tak mai. Aw, an tui deuh chawi ula. Ni khawah chauh hian Mizo hnahthak te hian I hmuhkhawm theihna kan nei ve a, chu chu a lawmawmna a nih rual rualin chhiatna atangin kan inhmuhkhawm thin a, hei tunah pawh Pu Vekana fapa a ni a, kan veng tlangval, kan kawmthlang tlangval Gary hi kan ui em em a ni. Mizoramah pawh Mizo tlangval Israel rama pen tha chhiatna kan han tawk ta a ni a. Khawvelah hmun hrang hrangah zohnah thlak te kan awm a ni tih kha kan hriat theuh a tha. Nia, engpawh ni se, hei vawiin a ka inhmuhkhawm dan hi inhmuhkhawm dan lawmawm chu ni lo mahse thenrawl tha te inhmuhkhat tak tak te inhmuhkhawm nan kan hmang ringawt pawh hi Pathian malsawmna a ni tih kha tawi hle kan sawi ang chu. Thusawitu hi Pu Petera Aizawl Bawngkawn veng atanga Israel ram pem a ni. ברשות הקהל הקדוש, הקהל בני מנשה וברשות המשפחה ברשות כל החיילים שנמצאים פה. ברצוני אני רוצה להגיד כמה דברים כפי שאת האבא ביקש ממני. המשפחה הזאת, משפחת זולת, ברוך השם, זכו לעלות ארצה בשנת 2006, ולפני כן אני גם זכיתי לעבוד איזו עמותה של שבי ישראל, בראש העמותה People Front, שזכינו בעצם להגיע למיזורם בשנת 2005, שמה משלחת של בית דין גדול מאוד במיזורם, בני מנשה בערך 220 נפשות זכו להתגייר, וברוך השם עבודה יחד עם סוכנות היהודית וגם ממשלת ישראל, והם זכו לחזור לארץ בשנת 2005 בחודש נובמבר לפי חוק השבות. זה העלייה של בני מנשה שבעצם המדינה הכירה אותם. והמשפחה הזאת גם זכו לשהות במרכז קליטה כרמיאל ב-2007. גם כאן אני רוצה להוסיף, המנהלת שהייתה שם, ציונה אייזנשטיין, והיא הייתה אוהבת מאוד מאוד אותנו, וגם הם מאוד רצו שאנחנו ניקלט בכרמיאל, אבל המשפחה וכל הבני מנשה בחרו להיות פה בעיר עפולה. אבל המשפחה הזאת הלכו לשדרות, בשדרות שם הם היו, בעצם גם סבלו מלחמה של קסאמים, והם סיפרו על זה הרבה הרבה. שם גדל גרי, והוא היה, יש לו הרבה סיפורים שהם סיפרו את זה, ולאחר מכן המשפחה בסוף הגיעו לעיר עפולה. כאן חשוב מאוד גם להגיד תודה רבה לכל התושבים בעיר עפולה, כי למה? כי הם קיבלו בני מנשה בחום באהבה, ואחת הערים נקלטו הכי טוב בישראל זה עיר עפולה, כי אנחנו רואים את זה, הדור הבא שלנו, הצברים, השתלבו מאוד מאוד יפה בארץ, בעיר עפולה, וגם אנחנו רואים כל יום תוצאות טובות. אני רואה גם את כל התושבים פה אוהבים מאוד מאוד בני מנשה בגבעת המורה, וגם עפולה עילית. כמו כן גם ברוך השם בני מנשה המשיכו לעלות היום הערים הקרובים, מגדל העמק, טבריה, נוף הגליל, בעצם האזורים האלה בני מנשה נקלטו מאוד מאוד יפה. ואני רוצה להגיד כל הכבוד למשפחה. למה אני אומר את זה? כי הם מחנכים ילדים הכי טוב שאפשר. כי למה? לחנך את הילדים שלנו להתגייס לצבא, להילחם למען עם ישראל, להיות קרבי, הכי קרבי, זה לא פשוט. בשביל זה צריך להיות עם הורים מאוד מאוד גיבורים, הורים שאוהבים מאוד מאוד את ארץ ישראל. זה לא משהו פתאומי, זה לא גם נס. כי למה אני רוצה להגיד? אנחנו בני מנשה מאז, כבר מזמן, אפשר להגיד את זה אפילו את יותר מ-1970 או משהו כזה, אנחנו גלינו בעצם שאנחנו אחד הצאצאים של בני מנשה. הקדוש ברוך הוא שלח את רבנו אביחיל, זיכרונו לברכה, שהוא יגיע אלינו, בעצם יחד איתו אנחנו לומדים את התורה, אהבת ארץ ישראל ואהבת התורה. לכן כל בני מנשה שיהיו פה, בעיקר ההורים, אנחנו מאוד מאוד אוהבים את תורת ארץ ישראל, גם תורה וגם ארץ ישראל. לכן אנחנו משתדלים מאוד ואנחנו נחנך אותם, את הילדים שלנו, שהם יהיו גיבורים, שהם יעשו את הכי טוב שאפשר למען המדינה. לכן המשפחה הזאת, הם עשו את זה, הם חינכו את הילדים שלהם בדרך הזאת. לכן, זה התקווה שלנו והתפילה שלנו, גם הדור הבא של הבני מנשה, בעזרת השם הם ימשיכו, ואיך אומרים? מעשה אבות סימן לבנים. לכן אנחנו לא חוששים שאנחנו נעזוב את הדברים האלו, אלא אנחנו נמשיך דרכו של גרי, אנחנו גם נילחם, אנחנו גם נתגייס לקרבי, נילחם, ועם ישראל תנצח, אנחנו ננצח את האויבים שלנו. כאן, בסוף אני רוצה להוסיף עוד דבר. אנחנו תמיד מתפללים קיבוץ גלויות. אנחנו גם משתדלים מאוד איכשהו בני מנשה יחזרו לארץ ישראל. ההזדמנות זאת, גם המדינה תכיר אותנו יותר טוב ויגלה אותנו מה אנחנו... כן, המדינה בעצם גם תכיר אותנו וגם תגלה אותנו את היהלומים שלנו. אנחנו נכסים מאוד מאוד טובים למדינה. אם אתם תגלו את הטוב של בני מנשה, כל זה שווה מאוד. ככל שבני מנשה יחזרו יותר לארץ ישראל, כך אנחנו נעשה יותר מצוות, יותר דברים טובים, יהיה יותר טוב, כמו שאנחנו שרים, יהיה יותר טוב ויותר טוב. טוב, תודה רבה. בסוף אם chhungkaw chu in hre vek tho anga nangmahni a fula kum ho hi a tam zawk hi kum 25 kuma survey Israel te thei pakhat an chhuak a kan ur kha ram then kal te kha in ni a tichuanin Pathian khawihna zarah harsa tak tak chungin khami kum 26 kha Lebanon Lebanon in lo a nih kha in a chen a maw 26 kumah kha kei pawh kha Lebanon in lo tur chu ka ni a mahse Mizoram a kawng vang khanin ka kal lo indona kha ka chhuak kai lo a khatah kha kei pawh ka thiante pawh ka chan tho a amaherawh chu Khatiang a buai taka kan tih hnuah khanin chu agency te leh sorkar te khanin kum 36 ah khanin hma kan lak hunah khanin kan rawn a let thei ta nih kha maw. Tichuanin Pastor Hmingte chu Karmiel khuaah an awm a, Karmiela min hruaitute leh min hmangaitute pawn min hmangaih em em a, engkimah min pui a kan hria a, tunah Ziona agency te kan manager nu pawh khanin min rawn phone a kan inbia a, an tawrhpui tak meuh meuh a, engtik ni maw chuan a rawn kal thei bawk te pawh a lo awm ang a. Tin, chu chu ka sawi duah lo mai anga, helaia Pazo mite chhungkaw ka chhuah em em na ka rawn sawi duh chu, keini veng nasa chhungkaw hi sawm sawm pawh hianin hetiang hi nei thei ila ka ti a. A chhan chu kan tih chuanin kan fate hi sipai atanga ram thianghlim tana bei a, theihpawh tawpa chhuah tur a inzirtir hi a harsa tawh a ni. Chu ai chuan kan fate hi ka rawh sipai tha tang duh suh a hlauh mai mai, eng nge eng emaw ni bik chaw te zir chhuak rawh tia zirtir mai te hi kan lo duh tawh zawk thin a, chu tlanchhiatna chi khat a ni a. Israel rama sipai tha kan kal hian ni e, hlawkna tam tak chu kan hmu hauh lo a ni. Hei, sipai tha kan kal a, tun thleng kan la tlan tluk ṭuk ṭuk a, eng vak kan nei lo. Chhungkaw buaiin nupui fanau te kalsanin miruiin kan kal ṭhin a ni. Amaherawh chu he hlawkna hi keimahni chhungkaw tan khan a lo ni lo a, keimahni hnam tan bik pawh a lo ni lo a, hei hi keimahni a Israel zawng zawng tan hian a lo ni ṭhin a ni. Heng indo mite hi awm lo se chuan vawiin hian thlamuan takin kan ṭhu dawn si lo a. Chuvang chuan hetiang anga fapa huaisen leh an fate sipai tha a kal tura zirtirna an pek hi keini veng an hriat tam tak hianin kan zir tur niin ka hmu a, chu chu ni thei zel se tuna kan thalai thangthar ho te pawh zuk zuk leh huam te leh hetiang khawvel thil kal mai thil a kal mai mai loin he ram hi kan ram neih chhun a ni a, Israel ramah hianin Kan pem a, kan haw a, Israel ramah hian kan nun kan dah lo a, Israel ram tan hian kan ti lo a, he ram lo hi chu kan nei lo a ni, ram te ro te kan nei a, he ramah hian thlamuang taka chak tak kan nun theih a tur chuanin kan fate thahnem ngai takin kan zir kan zirtir a ngai a ni. Nu leh pa te chu eng emaw chinah chuan fel lohna kan lo nei palh a ni mai thei a, helaia thalai te zingah Mizo tawng thiam tak tak tha tak tak takin in tam anga, in awm anga, in nu leh pa te kan fel lohna hi min hmuh khan sak ula, Mahse nangmahni an he ram tan hian theih tawp chho ula, in thil tih theih te, in thil tih theih tam tak te hi rawn ti chhun zawk lo u. In nu leh pa te ho hi he rama kan kan let chhan chu Torah kan hmangaih vang leh he ram kan hmangaih vang a ni a, nangni pawh chutiang chu ni ve thei ula kan duh a, kan tawngtaina pawh a ni a, he Torah leh he he rama hi kan pu ram i lei huavi khaina min lo zirtirna kha kan thinlungah chang reng se, chutiang chu ni thei turin duhsakna a rawn hlan chauh a, chu chu kan tawngtaina pawh lo ni rawh se. Umm a lawm awm e hei hi pu Itzhak Colony a ni a Aizawl Ramhlun veng atanga Israel kal tunah hianin Israel ah social worker hna thawk mek a ni Riyadh Arba khua cheng kan lawm e. Kan sawi nen thiam vak lo hnai lo maw e Mi chan lam atanga lo lo kal ka lo kal hram a, a chhan chu tun. Lehlamah chuan an sawi la a lawmpui zawng ni lovin a ropui a. Kan nau kan tlangval ama rualpui te ram pawna awm te chu enge an duh pawh an la hre em lo. Playstation a inkhel a. Eng enge infiam infiam ve mai mai an awm laiin keini te chu heti hian kan ram leh kan nihna ven nan kan nun te kan lo chan phah hial nia. Kan naute nen khawvela midang an rualpui naute inthlau zia chu tukvainah hian a lang nasa a nia. Chuvang chuan heta kan inkhawmna chan, kan kalkhawmna chan kan tlangval hi a ni e. Tisa thilah chuan inthenna pakhat chu kan hmang chu a ni a, nimahse min kalsan lo tih kan hriat a pawimawh a. Tunah hian a thlarau hian Lalpa bul atang hian kan thil tih zawng zawng hi min lo hmu vek dawn a ni tih hi hre vek ila. Chuvangin kan kalkhawmna chhan hi engvang nge tih hre reng in a rualpuite a thiante zawng zawng leh ama A hnuaia mite ama hnung rawn zui tur te, sipai ah te lo lo la tang tur te tha deuhin inngaihtuah ila, e khai pasal tha tih chu hetiang hi a ni maw tihna kan neih theih nan chuan chu bakah Menashe fa chu eng nge tih hi Israel ram chauh ni loin khawvel ramin min hriat theihna turin tunah hian tan kan lak hun a ni tawh a ni chu. Tun kan tlangvalin a kawng min rawn kawh hmu ta a ni. Chuvangin kan hriat angin Lal Saula kha a ruang kha hmelma in an kawl tlat a, chu chu a la ngam a nawm lo a, chumia Lal Saula ruang va la chhuak te kha tute nge tih chuan Menashe fate nih kha theihnghilh loh tur a nia. Chuvang chuan khatiang kan nih te kha tunah hian kan rawn chhuah leh hun a ni ta a, tun vawiina kan kalkhawmna chhan hi hetah hian kan tlangval a nu leh a pa pawhin khatiang taka infuihna anmahni tuar lam dah dah sawn a hei mi infuihna a rawn lak theihna kha Torah leh Pathian vang a nia Pathian hriat a ngai a he ramah hian chuan kan hriat tur e khai te te kan hun hi tih lian mai mai hun a ni tawh lo va ram dangah chuan mak min ti tawh a Israel naupang ho chu An va ropui thei ve tih hi khawvelah hian an tan ta a ni. Chi kha kha kan tih ropui leh ngai. Chumi zingah chuan Menashe hming hi eng nge tih hi kan tih lan theihna hun a rawn awm ta a ni. Chuvangin tan lah ang u. Chuan Gary Lalhruaikima vang hian thalai zawng zawng in ngaihtuah ila tan kan la theuh ang u tun atang hian Lalpa Pathian lah Be'ezrat Hashem Nahse ve Natzliah tunah hian ka duh dan tak chuan in lo ngaihthlak chuan kha thalai lo ho khan vawi khatin Am Israel Chai kan ti dawn nia aw vawi khat one two three Am Israel Chai Kha kha ni tur a ni awm e. Pavina hi Nichan khua a ni a, Israel ramah kum rei tak a awm tawh a, Manipur lam atang kal a pa hi IAS retire a ni. A lawmawm khawp mai Pavina. Phung 55 chang 23 ah khan i phurrit chu Lalpa Pathian hnenah hlanna amahna chhuak zangkhai ang che tiin Lal Davida chuan a lo sawi a. Vawiina kan tuarna hi Pu Dagana te nupa in an tuarna hi mihring chakna hmang chuan an tuar zo dawn lo. Tunah chuan in fapa chanchin hi a huaisen zia, a that zia, a fel zia in hria a, ngaihthlak nuam in la ti ni maithei. Nakinah then rual an reng a, nai in ti tul tul dawn. Chu hun a rawn thlen hunah chuan Lal Davida in Psalm bung 55 na chang 23 a lo sawi. I phur rit chu Lalpa Pathian hnenah pe la, ama'n a chhawk zangkhai ang che, a ti kha vawng reng ula. Chumi chu Lalpa Pathian hnenah in in thei luh a, Lalpa Pathian in phur tir chuan a chhawk zangkhai ngei ngei dawn cheu a ni. Ashkelon mi pakhat a Rehovon mi pakhat a awm a, chu pa chu Kheloni em em a nia. Chu pa chuan kha thu kha Ravte Shur a lo ngaithla a, chutah chuan leiba ngah lutuk a, leiba ngah nasat lutuk avang khan a nupui pawhin a then hial tawh a. Tah chuan amah chuan a leiba kha rul thei si lo a, a tih tur awm chhun chu hian tih chuan ama nunna lak chiah tih tur a nei tawh a, leiba rul thei bawk si lo a. Tah chuan Rav Shur kha lo ngaithla a, rilru thianghlim lutuk leh chak lutuk mai khan, Ka leiba zawng zawng tia an rawn dilna zawng zawng te, court in a rawn kohna zawng zawng ho kha tukverh a theh chhuak a, Kha Lalpa, ka leiba zawng zawng hi i kutah ka rawn dah leh a tia a vawm chhuak ta vek mai a. Chuan a zanah khan a ukil pa khan naktuk dar chuti zatah chuan court kan nei dawn a i leiba kha i rawn kal a ngai ni aw a ti a. Chuan chu pa chuan. Leiba ka nei tawh nei nem, ka leiba zawng zawng chu Pathian hnenah ka lan vek tawh a, ka Pathian ka pattir vek tawh lo, ka pe vek tawh lo ka leiba zawng zawng te chu tia. Tah chuan a ukil pa chuan ya ta deuh ni a, psychology enkawl nei ngai ni kha, mahse engpawh ni se rak deuh kha i thu buai kha kan rel dawn a, rel a ni dawn a, rawn kal ngei ngei tum ang che a ti a. Chuan chu pa chuan ka rawn kal thei lo, leiba ka nei tawh lo, ka leiba zawng zawng chu Pathian kutah ka pe vek tawh tiin a lo chhang a. Chuan a tuk zingah chuan a ukil pa chuan a rawn phone leh a, chu pa hnenah chuan i thu buai kha vawiin an rel tur emaw ka tih kha nimin khan an lo rel tawh a, mahse engti zia nge mawni van neih thlak lutukin i thu buai zawng zawng kha an ngaidam vek che a, i leiba neih zawng zawng pawh kha an ngaidam vek che a, Shekel 50 vawi khat i pek a ngai ni tiin a tho khan lo ti tlut a ni. Chu thil chu thutak amah ngei pawh biak theiin a lo awm a, a tawngtu chu chutiang chu a lo ni ta a. Tuna Lal Davida ina a rawn sawi, Psalm-a a rawn sawi, bung 55 na chang 23 a rawn sawi kha, I phurrit te chu Lalpa Pathian hnenah kawltir la, ani in a chhawk zang khai ang che, tia a lo sawi kha keimahni hian Ringhlel chunga Lalpa Pathian hnenah kan inlan a, Lalpa Pathian kan phurtir chuan chhanin kan awm dawn chuang lo. Mahse kha pa ang khan kan leiba te leh kan harsatna Isurin kan neih zawng zawng te Pathian thil engkim ti theitu hi kan ring zo a, a kutah kan hlan ngam tak zet a, thinlung leh tih tak zeta Lalpa Pathian kuta kan hlan chuan Lalpa Pathian hian min tlanchhiatsan ngai lo a ni tih hi a chiang a. Chuvang chuan tunah kan kan u Zohmingte te Pu Dagana te nupa pawh an u Gary unau te pawh helaia rawn kal ho te pawh harsatna kan nei a, vanduaina kan lo tawk a nih pawhin Lalpa Pathian engtik lai mah min kalsan lo tu ngai lo tu kan nei ni tih hriain a kutah kan inhlan ngam tur a ni. Chuvang chuan U Zohminga te nupa Harsatna, manganna khawvel thilah chuan in rawn tawk dawn. Lalpa Pathian kuta hlan turin, inhlan thin turin ka chah duh cheu a. Chuvang chuan chak taka awm a, Lalpa Pathian bel tlat turin i duhsakna ka rawn hlan bawk cheu a ni. Awle, tunah i kan Rav Kehila, Pirei Mansha te Rav, Rav Gurian Zela, Kiryat Arba mi i Divrei Torah leh Divrei Chizuk sawi turin i lo sawm ang. Hei tuna thusawi chiah kha Shmuel Chengkuala a nia Kolasib atanga lo kal a ni. קהילה כל כך מגובשת ביחד, כולם, הורים, צעירים, ילדים, אין כמו קהילה שלנו, באמת, כל הכבוד, באים מכל המקומות, מדרום, מכל היישובים, באמת כל הכבוד. אתם הצעירים, אתם הגאווה שלנו, אני רואה פה באמת הרוב, הרוב צעירים, באמת זה משהו מאוד יפה, כל הכבוד. חכמים אמרו שלוש מתנות, שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, וכולם נתנה בייסורים. יש את ארץ ישראל, את התורה ואת עולם הבא. שלוש מתנות טובות. כשאנחנו חושבים, אנחנו שומעים על מתנה, צריך להיות חינם, לא צריך לסבול כשאנחנו מקבלים מתנה. אבל כאן, הקדוש ברוך הוא נתן לנו שלוש מתנות יקרות, מתנות טובות, אבל אי אפשר לקבל את זה בחינם, בקלות. אלא על ידי ייסורים, צריך לסבול, צריך למסור את עצמנו, צריך להתאמץ בשביל לקבל את המתנה. אז למה? למה לא בחינם? כל דבר בחינם זה לא שווה. כל משהו שאנחנו מקבלים או משיגים בקלות, זה לא מחזיק. תוך שנייה אנחנו מקבלים. ואנחנו לא מספיק מעריכים משהו שאנחנו מקבלים. אז פה גם ארץ ישראל. אנחנו, הנה, אנחנו רואים את המחיר יום יום, מלחמה מעל שנה. טובים בינינו נופלים כל יום. זה עצוב, זה כואב, אבל זה המחיר. זה המחיר שאנחנו משלמים. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו, יהיה לנו קשר נפשי, קשר רגשי, רוחני, עם ארץ ישראל. לכן זה המחיר שאנחנו משלמים, מחיר כבד, כואב, אבל כך הקדוש ברוך הוא קבע, שיהיה לנו באמת קשר עמוק, עמוק וחזק, ולכן גם המשפחה, פו דגן ופי שקד, הכירו את הבנים שלהם, וכמובן גם תורה אנחנו לא לומדים בקלות, צריכים לוותר דברים האישיים שלנו בשביל ללמוד תורה, כמובן העולם הבא, וזה המחירים שאנחנו משלמים, אבל זה ככל שאנחנו, חכמים אומרים, לקום צר האגרא, ככל שאנחנו סובלים יותר ומתאמצים, אז כך השכר יהיה גדול יותר ויותר בעזרת השם. אז אני רוצה לחזק אתכם, המשפחה, וכמובן כל הקהילה, שהשם יברך אתכם, ייתן לכם כוח. הבן שלכם לא נופל בחינם, זה המחיר שאנחנו משלמים. אני כל הזמן אומר שנכון שאנחנו זוכים אחרי 2700 שנה של גלות, זוכים לחזור לארץ, אבל כשבנו, כשהקימו את המדינה, לא היה פה שום דבר, לא היה כלום, הכל התחילו מאפס. בנו בניינים, כבישים וכל מה שאנחנו רואים היום. ואנחנו בני מנשה, כשאנחנו זכינו לחזור לארץ, הכל כבר היה מוכן. הכל כבר מוכן, יש הכל. יש את המפעלים, תעשיות וכבישים ובניינים, הכל. רק שאנחנו זוכים לגור בבניינים שכבר בנויים, כבר קיימים. אז אני אומר, איפה אנחנו יכולים להיות חלק בבניית מדינת ישראל? איפה אנחנו יכולים לתרום? הנה, זה התרומה שלנו. זה התרומה שלנו, זה הקורבן, אבל זה נותן לנו באמת עוד חוזק, עוד כוח ועוד הזדהות עם מדינת ישראל. באמת זה ייתן לנו, הקדוש ברוך הוא, כוח להמשיך הלאה, בעזרת השם. กันตรงอินเจ้ามาส่งตัวเองกันกันตัวมีเทียมเต้นแล้วก็ไปเชียนินที่ชนเป๊กปทุมมินเป๊กโอเมอันเดียที่ชนเป๊กฉันสมจวงเราปุ๋ยอาเมรอจูจูที่ชนเป๊กกับจูอาทวนินโดนเทโลในตัวจวนนี้ชมตัวนางไงอันเดียกินอุ้มเป๊กนะกินนั่นนั่นยังไงช่วยช่วยกันที่ส่วนนี้รำเชียงนี่มันเนี่ยเสียงพวกกินตัวเนี่ยวันรำอลมาบาทิ้งปทุมปัจเจียนี่หัวน้ำมินเป๊กมัตนาอาไม่รอจูจูมัตนาในตัวชวนน้องตัวชวนนี้ชมตัวนะไงอยากกินมานี่กันในชาติชนทิ้งทนเป๊กกันที่ส่วนนี้อาส่วนนั้นยังจูเอ็งมาง่ายลงวันสัปดาห์ก็โดนเทียกันง่ายเทียจูอาไม่รอจูแล้วก็ปัจเจียนี่ทิ้งทนเป๊กนี่เป๊กก็ข้าชมตัวนะตั้งตั้งหลงส่วนในที่หนึ่งพันหลงเอ็งเอชันเลวางกันที่ส่วนนี้ Thil reng reng hrehawm kan tawrh tawhna, ka inhlanna, ka inpumpek tawhna hi chu ka inzawmna thuk bik, ka inzawmna nghet bik a ni chu. A thlarau zawngin a nia, a tisa thil thawn ni sengin chhungrilah thil theihtawp kan chhuah tawh a nih chuan ka kha thu bik. Lalpa Pathianin ram thianghlim nen ka inzawmna hi thuk se duh a, nghet se duh ni chu. Chuvang chuanin ram thianghlim kan awm hi a thlawn a ni thei lo. Man a awm, vawiina kan fapa kan hlanna pawh hi ram thianghlim man a ni chu. Chuvang chuanin a thlawn a ni lo a, Esther ka ka ngaihtuah thin a, ram thianghlim dintute theihtawp suai ram thianghlim an din a, in an sa a, kawng an sial a, vawiina kan thil neih zawng zawng te an ni la. Mahse keini Menashe fate ram thianghlim kan vahvaihna atanga kan haw leh hianin engkim a lo inpeih vek tawh a ni chu. Kawngpui a lo sial tawh a, in a lo sa tawh a, factory hrang hrang a awm tawh. Keini hian eng nge kan tih ve thei ang? Ram thianghlim dinna tuah hianin eng hi nge kan chanvo ve niang tih ka inzawt thin a ni chu. Mahse Vawinia chuan hei kan theihna, kan fapa nun kan hlanna hi ram thianghlim dinna tura kan thawh a ni chu. A thlawn a ni lo, Destination pa chuanin ram thianghlima he keimahni ta a nih zia min ti chiang tu a ni chu tunah hian to keimahni min ti nghet tu a nia Destination Pathianin mal a sawm anga i Pu Dagana leh i Secretary te Destination Ram Pathianin mal sawm cho sengin i nachina nge i Pu Hruala a sawi khanin i in fapa ropui zia in fapa chakna a huaisenna inpumpekna midang zirtir ve midang ti chak tu pawh chu ni mi ngai tawh to takha hetiang fanau hetiang fapa in nei hi inchhawng thei in nia inti thei thei i ni to chuan chuanin midang ti chak turin mi zirtir turin in feh chhuah ngai dawn resolution takha nangmahni tih tur insengin chuanin ani roche e lodot ka mishima mishpacha לכל הקהילה כמובן, קהילת בני מנשה בעפולה וגם כמובן העירייה ואת ידידי היקר שמואל, באמת שמואל כל הכבוד לך, אתה באמת, הנה עכשיו דיברנו, דאגת מאלף עד תו, כל מה שהם צריכים, באמת, השם יברך אותך, יתן לך כוח להמשיך לעשות חיל, השם יברך אותך בכל מעשיך, יישר כוח, תודה רבה. Tuna mi thawsawitu kha Rav Lianzela Aizawl atanga Israel ram kal a ni. תודה לכולכם. אני רוצה לספר in a chapa שלנו. Kan lo lutuk a. Bnei Menashe Israel rama awm zawng zawng khaw tin hmun tina miten min tawiawm a, kan lawm em em a, area fula atangin min tawiawm a, min tawiawmna te engkim min puina kan lawm em em bawk a, chuan Pawl hrang hrang, hmun hrang hrang te tanpuina leh nemna a hrang hrang te kan dawng a, kan lawm a. Kan fapa inpekna ah min fuihtu hmun te tangin min fuih a, kan lawm em em a. Chuan ka fa te, ka fanu te leh ka ka fanu te leh ka fapa te Efrat, Tiferet leh Immanuela te an thiante zawng zawng chungah leh anmahni an zirtirtute, an thawhpuite, hotute zawng zawng min hnemin an rawn kal thin a, kan lo em em bawk a. Chuan Mizpah chenkual an ni chungah hian a bik tak a bik em em a lawmthu sawi hi kan va leh zual a, a Pakaleba te, a Samuela te chhungkua a u te chuan an tute zawng zawng nen bul min tanpui a, min tawpna min kharpui bawk a. Chutah ka unaute, Rav Guriana te unau leh kan tu leh fate zawng zawng pawh chungah ka lawm em em a, ka rawn tawiawm tha a, hei pawh chungah hian i u leh u leh nau mah ni se han sawi ve hrim hrim hi tu leh deuh ka hria a, chuan hei i Gary thiante ti hian eng eng emaw hmana a t-shirt mawi tak tak te an sem a, sticker te thil hrang hrang kan hriat loin kan tel ve loin ti hian min thuam mawi em em mai bawk a, chuvang chuanin ih. Kan fapa thianpa thiante zawng zawng chungah pawh heta awm leh awm lo chungah pawh lawmthu ka sawi bawk a ni. בני דודים שלי, למרות שאנחנו משפחה, אני רוצה להודות לכם על ההשתתפות ועל התמיכה וכל מה שאתם עושים לנו. אני אומר לכם תודה מקרב לב. והחברים של גרי, שהכנתם חולצות לזכרו, את המדבקות וכל הדברים שאתם עושים בלי שידענו, בלי שבאמת לא השתדלנו בכל מה שאתם עושים למענו, לזכרו, אנחנו באמת אומרים לכם תודה על כל מה שעשיתם לכבודו. In vai chungah lawmthu kan sawi rualin Pa Hashem Lalpa Pathian, Abrahama Pathian, Isaka Pathian leh Yaakova Pathian chungah nasa takin lawmthu kan sawi bawk a ni. Lawm e. בו בזמן שאנחנו אומרים תודה לכל אחד ואחד מכם, אנחנו אומרים תודה לבורא עולם, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, על כל מה שהוא עשה למעננו. תודה להשם. Hi ma moi te lo hoi teu. אז בסדר, אז עוד מעט אנחנו נמשיך בתפילת ערבית. ובזמן שאנחנו מתפללים, הבנות היקרות, מבקשים מכם לפנות את השולחן. ובואו לקיים ישר כוח, כל בזכותכם, אנחנו יכולים לקיים את התעודת מצווה פה. וגם רציתי, הידידי שלי, שלנו, יהודה משה כבר איננו פה. Ezra, Ezra i dam em? Hei, Mizo tawng thiam vek tur. Ezra ka dam e tiraw. Ka dam e Pathian zara tiraw. Tangit Pathian zara mai dawn mi. Ei an teh ruah rawn tla. Aw a nih hi. Ma? Ke hei ruah sur ruah sur tlat mai kan zo tawh a tikhan program chu tikhanin Gary-a a vuina chu tikhan kan han zo a nakinah an i sawmthum ni ah thlanah kan kal leng a Gary-a min hmangaihpui a min rawn chawiawm tute zawng zawng chungah min vai chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh e. Tunah hian Gary-a thiante a thian tha ho in tihian thla an han lakpui lawk a nih hi hei kha. Hei a thiante.